Sipai hote pawh chuanin Kaina te lo kal tur chu an lo hre ve. Mipui hote pawh chu hmun him lamah hruaiin Kaina te lo kal hun chu an nghak ran tawh. An nghah deuh vang vang hnuah chuan Kaina te pawh chu an lo lang tan ve tawh. Chu veleh Ralkherda chu khawng riin indo pawh chu an inpeih tawh hle. Celestian Armor chuan Kaina hnenah. Khawpui khat vekin sipai an awm a nih saw, hetiang hi chuan i hneh miah lovang, inher let nghal rawh, kan hneh dawn lo engtikah mah tiin Kaina te chu thi tura a lo dah nghal hmiah tawh. A ni reng taka an beih tum sipai te hi an tam em bawk a ni. Chu veleh Thalmu chu rawn thlahin Kaina te chuan an lo bum ve zat zat mai. Thalmu te chu a sur hian an rawn sur seng sung mai a ni. Khawmual an hnaih deuhah chuan Kaina te lawng chu insiam danglamin khawmualah chuan a thlawk chhuak a. Chu lawng chu sang taka thlawkin an kulh chu a han su. Kulh chhung lamah chuan Kaina te lawng chu a ta tlang. Sipai hote chuan rawn hual tup tupin a thi tawh emaw te chu an lo ti. Justice Glenn-a an leader nu vang vekin Kaina hi Lunary Clan sipaite takngial pawhin curse misual tura an ngai vek tawh. Justice Clan leader nu chuan Kaina te chu an la thi lo tih chu a hrethiam. Chu veleh sipai hote hnenah chuan Kaina te chu va bei turin a ti a, sipai hote pawh chuan Kaina te lampang chu au tuau tuau chung hian an rawn pan hnai. Kainan chung sipai rawn tlan phei te a hmuh chuan a dagger chu vawm chhuakin chung sipai te chu a rawn bei nghal a, tam tak chu vawikhatah chuan a that nghal. Sipai rawn hnai zual pakhat chu Kaina chuan a rawn chhuah pah chuan rawn tuk zal leh nghalin, Kal bo rawh u tiin a au tuar tuar mai. Amaherawh chu chung sipai te chuan Kaina thusawi chu an ngaithla lo. Kaina chu rawn beiin tih theih dang awm hek lo le. Kaina chuan a sahim nan chung sipai te chu a lo bei let. Sipai thenkhat te chuan Kaina chu an silai chuan an rawn kap. Kaina chuan an dagger hmang chuan hla taka silaia rawn kap tu te chu awlsam tak mai chuan a va that a. Chu a dagger rawn let leh chu Kaina chuan a lo dawn thelh. Chumi Kaina'n an chhar dawn lai chuan Celestian Armor chuan Kaina chu rawn be lehin, Heng ho hi i nuna thapa i venhim thin te kha a ni lawm ni? Tunah zawng tha che an tum a ni si, tiin Kaina chu a lo sawi khum. Sipai thenkhat te chuan hepa hi monster a nih hi, min rawn zui rawh u, tiin Kaina chu rawn tha an tum. Kaina chuan chung a ram leh hnam sipai te chu beih hreh viau mahsela a sahim nan leh a nau him nan, an ram him nan a beih a ngai. Chutih vel mek lai chuan Kaina te teacher pa chuan Lunari tlan maicham chu a lo thleng ve chiah bawk. Chu maichama chuan chu a crystal neih God tena Kaina an malsawmna crystal chu a dah ta vet vet mai. Chu veleh an maicham chu rawn engin formation danglam tak mai hi a rawn insiam a. A lai tak atang chuan light ray rawn kalin chu light ray chu kaina teacher chuan a lo dawng. Chu veleh kaina te teacher pa chu a lan dan rawn inthlakin a sual hmel tharin kuva pawh a heh hmel thar hle mai. Chu light ray chuan curse hnawt bo tur a nih laiin kaina te teacher erawh thung hi chu a curse nihna a tam tawh zawk avangin curse in a thunun tawh zawk a ni. Chu thil ka inanna a hmuh chuan a hmanhmawh a ngai tih chu a inhrethiam. Sipaite chu bai mawl tawp tawh lova tlanchhiat san a tum tawh zawk. Kaina hi Lunary Clan te Lal fapa, an pasal tha, an genius a ni a. Lal han ni se zawng Lunary Clan chu an thleng sang viau mai thei. Tunah pawh hian an tam hneh tehlul nen Celestian Armor power hmang miah lovin heng sipai zozai te hi la tlanchhiat san thei zel. Chu sipaite zingah chuan committee member ni pha chin hote chu rawn tel ve in an ni hi chu beih an har ṭalh tawh. Chutah an zinga thau ber pakhat chuan nang hi ka that ngei ngei dawn che tiin Kaina chu a va bei. Kaina pawh chu a hliam ta reng a. Committee member ni pha chin mi panga te chuan Kaina chu rawn bei chhunzawm nghalin. Kaina pawh chuan a theih ang tawkin a lo bei ve. An inbeih laklawh lai chuan Kaina chuan a dagger chu vawm chhuakin a dagger tel lo chuan chung sipai tenna an lo beihna chu a lo dang ve char char. Chutia Kaina an hual beh vel lai chuan Kaina dagger vawm chhuah kha rawn let lehin an awmna gate chung chu a rawn ti chhia a, chu avang chuan Kaina chu a him phah ta lel mai a ni. Nimahsela a la zo lo, Justice Clan sipai hote chu rawn kal leh tuam tuamin Kaina chu thah chu an rawn tum leh pek hle. Chutih vel mek lai chuan an chung zawnah hian Justice Clan leader nu chuan Cannon pakhat hi a rawn la chhuak a, chu cannon atang chuan Kaina chu a rawn kap. Kaina dar hnuai lampangah chuan rawn kap tlangin chu cannon chu a kah an a thawkhat tih a hriat. A bul hnaia lo awm ve te pawh chu an darh seng sung mai a ni. Kaina chu lo la thi lovin a kal tumna lampang chu an en a. A nau hming chu lam leh sapin chu veleh Justice Clan leader nu bawk chuan a lo kap leh a. Chu avang chuan Kaina chu kawmthlang lamah a tla teuh hle. A nau a hriat rengna chu a chak nana hmangin chung kham ko ata chu a inham chhuak leh thei hram. Chutih lai karah erawh Justice Clan ho an ral thei lo. Kaina kalna tur lam atang chuan an rawn chhuk thla leh them them. An zingah chuan Justice Clan leader nu pawh kha a tel ve bawk. Chung sipaite chuan Kaina chu an rawn pan phei leh tan. Sipaite chuan shield rawn siamin Kaina chu an rawn nawr. Kaina chu rawn bei chhunzawmin Kaina chuan tih theih dang a nei tawh lo, inven tawp bak lo chu. Amaherawh chu a kut lehlam chu hmang thei lo turin bangah chuan an chilh beh sak. Rawn bei chhunzawm nghal char char in Kaina pawh chuan a chem pawh chu a thlah phah ta. Justice Clan leader nu chuan Kaina chu nasa taka sawisa in khawngaihna dan tir a tum lo bur. Justice Clan leader nu hi a chakin thil pawh a ti thei. Amaherawh chu Kain hi pasal tha a ni a, Kain hi a nep ta viau e tihna a ni lova. Sipai tam tak chawl lova a beih avangin a chau a ni. Justice Clan leader nuin Kaina vuak hlum law law a tum lai chuan Luna chu rawn thlengin Justice Clan te chu a rawn bei chhunzawm ve. A u tan chuan rawn ding lehin Kain hi a khawih pawh khawih suh u tiin Justice Clan te chu engah mah a ngai tawh bik lo. Justice Clan te chuan Luna pawh chu a rawn bei chhunzawm ve nghal. Stelly chuan Luna chu a u thil tum te a lo hrilh chu a lo ni a. Stelly chuan Justice Clan nuina a tangkaipui em em Magic Cannon chu a rawn vaw chhia. Justice Clan leader nu pawh chu inbeihna hmunah chuan a va zuang lut ve. Kain chu a va bitum chat. Kain lahin engmah a ti thei tawh si lo va, amaherawh chu Kaina'n mipuite zinga mi ral a beihpui thinte pahnihte chu rawn lang vein tunah chuan tlemin an inang khat deuh tawh. Kain chuan a chem chu laiin a kal tumna lampang chu a pan a. Justice Clan leader nu chuan Kain chu lo dan a tum. Amaherawh chu Luna chuan chu nu chu lo dangin Kain chuan tluang takin a kal duhna lampang chu a kal thei tawh dawn a ni. Kain chuan harsa ti takin step chu a kal zel a, chutih vel mek lai pawh chuan an lo la inbei ngat ngat a ni. Kain chuan a chhip a han thlen chuan Kaina teacher pa chuan chung light ray chu a do in a lo do tawh. Celestian Armor chuan helai putar mai mai chu hneh a har viau dawn a nih hi chu a lo ti a. Kain chuan a teacher hnenah chuan a malsawmna dawn chu pe let turin a ti a. Mahsela Kain a teacher chuan a phal teuh lo. Kain a teacher hian curse mark neiin a tihdamna a zawng char char thin. Tum khat chu a tihdamna tur ni awm tak hriain amaherawh chu chutiang a nei tawh chung pawh chuan miin an hmuh dan a dang lova, a curse mark a bo phah hek lo. A theihtawpin that a chhuah, amaherawh chu awmzia a nei ngai lo. Chutianga kai inanna curse mark tih bo theihna tur Pathiante hnen atanga a dawng bik chu thikin hetianga che ta mai pawh hi a lo ni a. Chutianga ring taka a au lawng lawng lai chuan Luna chu rawn chho ve in a teacher chu a awmna hmun ata chu a rawn vaw sawn. Kainan Luna a hmuh chuan Luna kal sawn nghal rawh chu a lo ti thuai. Amaherawh chu Luna chuan kal bo chu a tum lo bur. A teacher hnenah chuan kan ring em em che a, chu kan rinna chu i ti chhia a ni tiin a teacher chu a chem chuan a tin. A teacher pawh chuanin ka tihpalh lutuk Luna tih pahin. A chem chu a rawn la chhuak. Luna chuan a teacher pa chu va bei nghalin amaherawh chu a teacher pa chu midang ang mai mai a ni lo. An tet te atanga enkawl sei lian tu chuan a hre chiang lo thei lo. Chuta karah curse mark neiin God bless light energy avangin a chak tawh phian lehnghal. A teacher pa chuan rawn bei ve in Luna chu a che thei tawh der lo. Luna chu chhum dum hian rawn hual in a kar atang chuan an teacher pa chuan a rawn bei zeuh zeuh mai bawk sia, chutih lai karah Luna curse mark chu a rawn na zeuh zeuh zel nen. Chutia a teacher pa ina a rawn beihna avang chuan Luna pawh chuan a chem chu a thlauh. Chutia Luna ina a chem thlauh ka inana a lo hmuh chuan Luna chu ring taka au in a nau chu a lo ngaihtuah hle. Luna pawh chu a lo inhliam na tawh tak zet. Kain chuan Luna a thi lek lek tawh tih a hmuh chuan a ngaihtuahna chu a kal bing hle. An teacher pa chuan Luna chu a that lek lek tawh a ni. A teacher pa chuan Luna chu zawh fel a tum mek laiin Kain chuan Celestian Armor hnenah chuan i offer chu ka pawm e tiin a sawi. Chu veleh Kain chu hmun pakhatah hian lo langin chulai hmunah chuan Kain a hun tawn tawh te chu a rawn lang chawi chawi mai. Kain anna a ngaihtuah zin ber a nau chu a lang hnem lo thei lo. A chhan chu a chhungkaw neih chhun a ni tawh miau a ni. Chu vel karah chuan Kain chuan Celestian Armor chu au in, I power chu min pe rawh le, i duh engkim ka pe ang che tiin a au ruai ruai mai. Celestian Armor pawh chu rawn in lan in, I hriat rengna i hlauh hi a ngai a ni. Chu te mai chu i hlauh a ngai. Chu chu i ti thei ang em? I hun kal tawh engkim i theihnghilh anga i nau tak ngial pawh i theihnghilh ang tiin Celestian Armor chuan Kain chu a lo hrilh a. Kain chuan ring tak mai hianin a vaiin i la vek thei ang, ka nau a dam khawchhuah theihna tur a nih dawn phawt chuan la vek rawh tiin Kain chuan chu Celestian Armor chu a lo pawm ta a ni. Celestian Armor pawh chuan thi thei danglam tak i ni e, i hriatna zawng zawng i hlauh anga. Tichuan, i armor ka ni reng tawh ang, tiin ka in lamah chuan Celestian armor chu a va phei. Ka in atanga force lo kal avang chuan ka ina teacher pa pawh chu lo buaiin Luna chu a thah loh phah. Ka in chuan Luna chu an sirah chuan mut tirin. A tawp nan tak tak a nau tan a bei leh dawn a ni. A teacher bei tur chuan a kal a, chutih lai mek pawh chuan a hriatna chu zawi zawiin a rawn bo tan. Luna, Luna Ritland leader nihna hlan a nih dawn lai a ni a. Thenkhat te chuan chutia Luna Ritland leader a ni mai tur chu an ngai ngam lo. Chu avang chuan an rawn bei. Mahse chung ho chu Luna chuan a lo bei let a. Chutah chiah chuan a ni, ka inan Luna in curse mark a nei tih a hriat chhuah. Chu curse mark control na avang chuan chulai hmuna mi awm zawng zawng chu Luna chuan a that vek. A tir lama kan hmuh ka ina tih amaw kan tih kha Luna tih zawk hi a lo ni reng mai. Kain chuan chu thil chu a hrethiam lo takzet. Mahsela a hriat chu hei hi a ni, Luna hi classman tea anchhia dawngtu chu. Chung thil chu a ni, Kain a na tih tawp a lo tum ngar ngar. An tlan chhuahsan a, a nau tihdam dan a lo ngaihtuah tanna chu. Celestian Armor chuan lo hrethiam nghal vekin Luna zawk chu anchhia dawngtu a ni a. Kaina chenchilhtu Celestian Armor hi chu curse ni mah sela anchhia curse mark dawngtu a ni lo. Celestian Armor chuan i unaunu hi a ni curse mark dawnga curse-a chang tur chu tiin Kain hnenah chuan a lo hrilh a. Luna pawh chu rawn tho chhuakin eng thil nge thleng chu a hrethiam lo takzet. Luna a lo tho a, ka in a lo hmuh chuan chung thil zawng zawng chu ka in a thil tih tura a ngai. Ka in chuan a rilru siam felin Luna chu kalsan a, Luna chu tihdam a duh. Luna chuan engmah hrethiam ve hek lo le. A unaupa chu curse mark neia a ngai tlat zawk si. Ka in chuan a nau Luna hnenah chuan, Hei hi ka destiny chu a ni. Curse mark ka ti boral ang tiin a nau chu hrilhin chumi a hriat rengna pawh chu a ral ve nghal. Kain chuan an inbeihna chuan a teacher chu thatin Luna chu maichama chuan a dah. Kain chuan a nau hnenah chuan Mangtha Luna tih pahin a kalsawn ta a ni. Nausen duam tak mai chu lo piang chhuakin chu nausen chu a lo pian tirh phat ata a u chuan a duatin a hmangaih em em. Chutiang bawkin chu nausen chuan chu mipa naupang chu a ngaina nghal em em. A nu chuan naute a nih kha a la tawng thei hleinem tinge i biak nghal chiam a chu a lo ti a. Mahsela chu mipa naupang chuan nang hi ka unau nu i nia, kumkhua ata ka venghim ang che tiin a intiam.